Adventist labu number zali somsari pakwa Ṭhalai Huaisen Lalpa Chu Enin E flat ki ania alaklo deuh wangin guitar nan hian D ki in kan tidon ni Ṭhalai Huaisen Lalpa Chu Enin adu zong chu clear zel mai ro mi di lo zo sek chuang hei lo wang e ma ngai thiam hin fel na ra thuam in bel la mi sing pi long la Krista boy kan ni lo wang ka ti sa cha ma hian thar ra a lo lal pa o min ken de sa kro ke ma in ka thei si lo ti in di la Ṭhalai Huaisen rin na in chuak la